Vawiinah chuan helai dah ruhna inhliam palh emaw chhan hrang hrang vanga lai dah ruhna hi chungchang an sawi ang a. A sap tawng chuan shoulder impingement an ti mai a, Mizo tawngin enge a hming ka hre lo va. Tin helaia thlifawl hrang hrang te pawh hi rotator cuff muscle an ti mai a, chu chu helai kan hemi ban ruh helai ruh chuk duha enge awm ngheh tirtu leh hetia kan ban duh tawka kan chet theih nana hemi puitu hi ni a. Hemi a enge intih palh emaw te kan awm dan dik loh vang te emaw leh hman rim lutuk vanga na a tiang hi a awm fo a. Tlangpuiin helaiah emaw helai emaw Tin, a chang chuanin a natna lai ber sawi thei lova chhungril na tak te pawh hi a awm thin a, heng hi shoulder impingement an ti a, a a Mizo tawngin a hming kan hre miau lo a, a sap chu kan sawi zel mai chu. Chuan hemi hriat theih dan hi awlsam deuh mai pathum han tar lang ila, a hmasa berah chuan ban hi heti hian maw heti hian emaw an dah ang a, hetia kan dah khan Ka kan kiu hi heti a ti chho ila tihian khami na kan neih chuanin helai velah hian a lo na dawn a ni. Chuan a pahnihna chuan heti hian emaw heti hian emaw kan ti ang a pahnihin chuan heti hian ti ta ila chuan hei hi tihian chhung lamah te hian ka pawt thei ang a tihian Tihian chuan tihian ka ti thung. Heti ka tih chuanin helai hian a lo na chhuak ang, shoulder impingement ka tih chuan. A pathumna chu hetnana pangaiah chuan awlsam takin tihian ka phar mai thei, awlsam takin. Mahse shoulder impingement tianga helai na ka neih chuanin kuzungpui hi heti hian dah thla ila. Aw heti hian phar chho phar chho tur a ni heti hian heti ka phar chho hianin helai hianin a lo na chhuak leh thawih pathum kan tih a helaia a lo na nih chuanin kan neih tihna a ni a chuan khami ah a siam that dan tih mai la a insawi zawina awlsam te an tar leh zawk ila chu chu Hemi lai ti chak tur lai kha kan ti chak ngai ni mai a, chumi tur chuanin helai kan hnung hemi dar ruh shoulder blade kan tih hi tia thei tawp a kan tih chip a ngai a, a inkarah hianin eng nge pete mu emaw dah ta ila chu chu ah eng nge nawr keh tum a tia thei tawp kan tih kha a ngai a, chu chu a pathumin a tih theih a tia phar chung leh heti hian chuan thlak thla chung a theih bawk a, phar chunga kan tih dawn chuan hei tihian hetian aw helai hnungzang helai mi helai ruh kha hian kan nei tir ang tia hetiang tir bawk in chuan heti ziang a ti thleng a hian kan ti leh vak ang a tihian second eng emaw zat kan tih hnuah te kan thlah thlang a ti leh mai tur a ni a pathumna hetiang hetiang kan ti leh khan chuan awlsam deuh pakhat chu kut hnung lamah te hianin kut kan suih ang a chuan heti te ah khan tih leh vak chuan tikhan chaw leng a kan theih tawpin tiang kan dar hi tian kan sik tir leh ang kan dar hi tian. He kha kha awlsam tia ti dan pakhat a nia, a dang pakhat leh ah khan ti leh chhin ang a ti chu a lang thei ang chu motor ang khan aw heti ang vel sangah hian tihian ka zun em ang pressure ka pe ang hian na em em chu ngai chuang lo hetiang ka ti ang tihian ka tang ang tihian heta tang chung khanin hian hnungah ka tawlh ang a tihian hetiang Helai na ka neih chuan a lo na chhuak ang. Helai nat tawh chuan va tih lui vak tawh lo tur. A nat thleng te an tiang a, chuan chumi zawh tianin zawi muangin tian helai thla kan pek kha thlah chung lovin thla an tiang a. Hetiang khan tikhan laiah a lo na ang a tikhan tian a laia tha pek thlah miah lo khan hetiang Tiang hianin ah khawi hmunah pawh kan ti thei a, khatiang helai tih chakna kha mi insawi zawina hi tam tak a awm a, resistance band te pawn hmang te pawn a tih theih a, dumbbell hmang te pawn a tih theih a. Mahse tuna ka lo tih chhan kha chu nge awlsam taka kan tih theih inah te a thawhna te pawh hetia tih leh te tih mai kha a nia. Awlsam te ka kha helai dah duhna enge rotatory cuff muscle kan tih mai helai enge dik lo vanga helai dah ta thin kha mi siam thatna insawi zui na a ni a. He duh tawk phawt ila hun remchangah thil pawimawh dang te pawh a rawn tar ang leh thin dawn nia. A lawm e.